Ni maw? Umm kan kal zel ang. Yma aiawh a lo kal veng hlun atangin yma aiawh a lo kal kan mi sawm te aw kan mi sawm umm Pu Lalungsianga a ni. Kan mi sawm te kan tia amah in an ding mai a ih mahse amah kha lian bawk a mi pathum tiat a nia ih te tih te pawh kha a sual lo tur a ngai ila. Yma veng lai lam atanga rawn kal te an ve leh ang. Aw a ni pawh mi tam tak hen a ni. Pu Rema, yma Mualpui lam atanga lo kal. Aw e engtinge ka mi ngaihsan hlir hi tlar khat a inthut thei zawk va mak ve. Chuan VC lampang, Mualpui lampang VC te umm awle lawm awm e. Chuan Chingchhip lam VCP leh aw VCI lam atanga rawn kal ting aw Chingchhip lam VC aw e ani pawh milai ani. Kan VCP hi Pu Lalremsanga ani, Comedian Search ah pawh pakhatna i lo hauh tawh tu kha ani. LPS lamah maw? Tikhan aw GSA GSA Mualpui lam hi kan sawm bawk a GSA atanga rawn kal te aw a lawm awm ang hetah hian zanin chu program a changkang bawk a kan mi sawm te pawh kan changkang hle mai kan inngaih pawimawh sak a mi min sawm hian tih hlawhtlin sak hi kan bat a ni tih kha hriat tur a ni. Tichuan, kha tih kha kan chhinchhiah theih chin a ni a, nakinah ka lo tih hmaih palh nge he lamah purva te pawh hi kan hrilh pah ten emaw hian inhrilh hriat leh mai kha ni se tha ang a, tunah chuan kan hun te Pathian hnena e aw min lo ngaidam ula. U Mami in fanu draw. Aw, kha kha aw, chu chu an nupa chauh turah khan kan ngai a, ka hriat loh vang a ni. Aw, Pu Robert-a te nupa, an fate kha Pu Robert-a te fanau, an fanu, an fapa pathum an ni a, khawngaih in lo ding se la, an hmel te pawh kan hmu chak a ni. Aw, e hetah te, aw hetah te, umm, ale kan lawm e. An hmel tha hle mai. Tikhan kan inhmel hriat tirna hun ni ta sela, kan hun te Pathian hnena min hlansak turin Rev. Lalhmachhuana Ralte in sawm ang u. Thil eng eng emaw han sawi te pawh chak ang ti hle mai a. Tin, ka mikhual viau dawn emaw ka tia, ka mikhual vak lo a hei, kan naute mual mual atangin an lo chho a. Chin a hming mak deuh in tih kan host ina lam dik loh te kha ka cousin a nia, he ral bul chhuak te hi ka nau a nia. Tun Central KTP Conference a an lead guitarist kha nia an lo chhuang ve khawp mai a, hei hei Sangte te ho te Luangmual lama kan naute hmel kan hmu a, nizan inah hian Mami kan hmu leh hi ka lung hi leng ve hrim hrim mai a, Eldorado hi kan lo tuipui a kan lo luang liam ve a, tun KTP Conference ah te kha hla hmanga Pathian an han fak leh te kha hun kal tawh a hla pawh ni sela Pathianin a la hmang hle ni tih te kan hriat hian a ropui ka ti hle mai a. Chhangte hi awm em aw? I zanin hi lunglena zawng ten ka rilru a kal deuh a hma atangin hei Chhangte in hun ser hmang turin Kan ti che tia min rawn phone atang khan 26 vel te kha ka rilruah an chhui let a, zaninah hian Mami nu hi an awm ve se tih hi ka rilru hi awm tlat mai a. 26 ah Sialsuk a ka awm laiin hei Chhantei te hian sikul min rawn pui a chungah chuan lo kal a, thingpui te min han lung khat khat te khan mitthla a, ka lung a leng hle mai a. Heng hun ropui mi fate hlawhtlinna te ve sela, Pathian hnena an tawngtaina te chhanin a awm a ni tih hi mitin han hmuh se a lawm ve dawn hian ka hria a, vawiin chu ka ngaihtuahna a awm reng a, chungte chu. chu i kan sawi hmasa duh a. Tin, hei kan vannei hle mai a chhingchhip hi zanin chu hun ser an tih hian kawi hle min hman tir thin a, zanin chu ka insum miah dawn lo a ni kan ti duh a. Kan vanneihna chu a hmasa ber atan Lusai Corner tena Chhingchhip khua min rawn thlang hi a ropui ti a. He Football Academy ina a ken tel pakhata chu thalaite nun siam thatna, an mission tak taka chu thalaite nun siam thatna a ni a. Ka rilruin tu hmaa Japan ho ina an ramah drugs a hluar lutuk a, chuvang chuan kan ram siam that a ngai ni, sport hmanga tih changtluna kan mite chhan chhuah a ngai ni. Tia Parliament in ina an han pass a, Japan ram ina hma an han sawn zia te, tunlai khawvelah phei chuan a infiamna ah an lansak zia te, badminton khawvelah phei chuan hei Pakima te an awm a, an chung nun zia te, a Momata te hun lai te kha tiang khan sawi tur hi tam tak a awmin ka hria a. Chu chu an mission ah hian Chhingchhip thalaite chhanchhuah an rawn duhna hi a ropui ka ti a, Pathian hmanrua a nih ngei pawh ka beisei a ni tih te kan sawi duh a. Pathian thu ka chhiar anga chumi zawh chuan kam ni khat lekin kan sawi zui leh anga i chumi hnuah Pathian hnena hlanna te pawh kha kan nei dawn nia. Pathian thu thiang Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Thufing bung 22 chang ruk. Naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula, a upat hun pawhin a thlah lo vang. Timothy hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna bung li Chang sarih atanga chang kaw zawin amaherawh chu Pathian zah lohna leh pitar te thawnthu mai mai chu duh suh. Tin, Pathian ngaihsak turin insawi zawi rawh. Taksa insawi zawina hi sawt zawng a sawt ve bawk a. Pathian ngaihsakna erawh hi chu nunna tuna awm sa leh la awm tur leh Pek tiamna a nei avangin kawng tin reng a sawt a ni. He thu hi a rinawmin a pawm tlak em em a ni. Ka thu kan chhiar te Lalpan kan zar tan mal min sawm sak rawh se. China kan sawi ang khan kan rawn bawlpui Pu Robert-a te chhungkuain tisa leh thlarauah chhingchhip khawthlang generation lo awm turte hma kawngaiin chhanchhuahna hna thawk turin sum leh pai tam tak sengin hma an rawn la a, chumi vang chuan zaninah hian kan lo kal khawm a ni. Zaninah hian ka rilru lo awm chu Krista neitu nih hi a zahthlak lo va ni. Infiamna te hlei hlei hi Pathian ropuina atan puanchhuahna atan hian an hmang nasa khawp mai a. Tunhnaia kan han hriat theih turah chuan Liverpool goalkeeper Alisson Becker-a te pawhin Pathian thu nen engkim an ti a, khawiah pawh kal se kan hmuh hmasak chu a Bible a ni. Tin, India ram Hindu lalna ramah pawh han ti ta ila, Indian cricketer Sanju Samson-a ten midang awm ve reng chung pawha Isua hmaah an tawngtai ngam te, Tin a hmeichhe lamah ni se Jemima Rodriguez hi ten Pathian an zahpui loh zia te kan hmu a, chung kan sawi duah na chhan chu Pathian hian he infiamna ah hian thil tum pakhat a neih chu kan taksa a siam ropui tak hmanga amah chawimawi turin ruihhlo a ni emaw zuk leh hmuam a ni emaw thil tha lo laka inthiar fihlim a A siam ang tak luah amah chawimawi turin min duh a, chumi hmanrua tan chuan vawiinah hian Lusai Corner hi an rawn hmang a ni. Pu Robert-a te chhungkua thinlungah Pathianin hna a thawk a, chu kohna chu vawiinah hian kan khawtlangin eng angin nge kan chhan dawn? Sum leh pai tam tak sengin an rawn inseng thlawn ang tih hi a hlauhawm khawpin ka hria. Vawiinah hian tumruhna tak tak nen Pathianin a min din chhan ang taka. kan nun chhuah, kan dam khaw chhuah theihna atana Pathian malsawmna kan dawna hi a tak tak tawngpuitu nih hi kan zavai hian tum ila tih hi kan duh a. Tin, a Pathian thu lamah chuan khati zawng khan duh tawk ta ila, hei advertisement hi kan nei lovin ka hria. Hei kan hre vak lo ang a, kan khawtlangah te pawh hian hei Lusai Corner hian in sakna thil chi hrang hrang hi an ngah khawp mai a, cement chawhna kan han tih ang chi te awlsam tak tak mai tlawm siin ku CC peng kan tia Luangmual ho chuan ah Chawchhunga High School peng kan tia khulaiah khuan Chawlhmun kawngah khuan an kal ul a, helai peng peng thuam takah khuan an awm a, hei in sa tur te pawh hian hmanrua chi hrang hrang an nei a, tin machinery tools chi hrang hrang kan mamawh tur ang te pawh hi an nei a. Chumi kan sawi duhna chhan chu mi hausa tam tak sum leh pai nei ten mahni hmasialna an hman lai a, anni chuan Pathian malsawmna an dawn atanga nuan chhuah duhna thinlung an nei hian ka thinlung a khawih hle mai. Anni zawng rilru in an hausa hle mai tih hi ka rilru ah awm a, mi hausa pui pui Mizoram ah pawh an awm. Amaherawh chu hetianga thalai te nun chhanchhuahna atana ke pen chu sawi tur an vang khawp mai. Tin, Football Academy thingtlanga va din tur khawp phei chuan ngaihtuahna seng hi an vang khawp in ka hria a. A kan hriat chhun e tlem a, anni erawh chuan chutiang thinlung chu an pu hi zarinah hian an ropui ka ti hle mai a, an chungah pawh Kohhran aiawhin lawmthu kan sawi a ni. Le Pathian hma tunin ka tawngtai ang ti chuan ka hun chu kan duh tawk tawh mai a, Pathian hma Chungnung ber Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu. Mihring te hi nangmah anga i din chhuah te kan ni a, leilung luah khat tur te i rawngbawlna hna thawk tura din chhuah kan ni a. Lalpa, Setana hian in i tana kan nun hi a hlau em em mai a, kan taksa te i siam ang taka awm tur hian Setana hian a ngai ngam thlawt lo a. Nawm hmel deuh te, ruihhlo hmang tein Lalpa min ti chhe nasa hle thin a ni. Chumi kawngah chuan Kohhran ten theihtawp kan chhuah a, Lalpa zaninah hian kan lawmna em em chu Lusai Corner neitute thinlungah chu i mihring dinchhuah chhanchhuahna hna thawh duhna thinlung chu a lo awm a. He chhingchhip khawtlang ah ngei mai Football Academy din tura ruahmanna zawng zawng i pe a zanin thlenga min hruaina ah i hnenah lawmthu kan sawi e. Tin Lalpa bul tan mai tur kan ni, a hlawhtlinna chu nangmah a awm. Lalpa he Football Academy kaltlang hian i ropuina puang chhuak la. He kan taksa, kan rilru leh kan ngaihtuahna zawng zawng sual laka ta inthiar fihlim a, i tana inserh hrang a, nuam taka football pen thei turin, zir thei turin, he taksa hi insawi zui tur a nih anga insawi zui a, Lalpa, chumi phenah chuan i ropuina heng kan academia zirlai zawng zawng ten an hmuh theihna turin, A neitu te leh zirtirtu te naupang te nangin malsawm ang che. Tin Lalpa zaninah hian kan lawmna em em chu he Lusai Corner neitu te thinlungah hian i rawngbawlna hna la thi lo hi ropui kan ti. Lalpa an rawngbawlna hi nangin malsawm ang che. Lalpa an sumdawnna te pawh nangin malsawm la, i rawngbawlna atana nasa leh zuala an thawh chhuah theihna turin Lalpa nangin i kut chakin che tlat la malsawmna kan duh a, an tan kan rawn dil sak e. Tin he Lusai Corner hnuaia thawktu zawng zawng te pawh nangmah ṭih chunga ram tana ṭhahnem ngai taka rawng an bawl theihna turin chakna pein nangin hruai nawmpui zel ang che. He Lusai Corner hi Lalpa i ropuina turin Lalpa duhtak Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn hlan e. Amen. Rawn kal bel te kan awm zel a. Zainah hian Lushai Corner Football Academy, Chhingchhip Branch hawnna ah thinlung leh tih tak zetin kan lo lawm nawn leh cheu a ni. Pathian nen min hmansaktu kan Pastor chungah lawmthu kan sawi a, tunah chuan a hawnna, official taka hawnna hun kha kan hmang ve leh thung ang a. He hun min hmansak a, min hawnsak ropui taka min hawnsak turin Chingchip VCP Pu Lalremsanga Puisa a kan sawm e. Kut bengin a rawn lo rawn thei reng ang. A tawk rinchen lo deuh vek a, kan buai thur leh deuh mai nge. Ale, zanin ah Lusai Corner Football Academy te heti laia hun hun tak leh hun hlu tak hmang thei tura min siam avangin lawmthu kan sawi hmasa a. Tichuan a hawnna hun hi han hman nghal mai ka duh a, chumi hman zawhah chuan thu tawi te, vei zawng mahni rilru awm ang ang te han sawi belh leh lawk te pawh kan duh ve deuh a. Chuvangin heti laia zanina Lusai Corner Football Academy i heti lai hmuna min rawn chhingchhip hmun min rawn thlan sak hi chhingchhip VC chuan lawmthu kan sawi tak meuh meuh a. Tin, heti laiah hianin helai hmun min rawn thlan sak a, ka rilru a lo awm pakhat chu Thalaite hi ruihhlo laka ta min chhanchhuah sak theihna tur atana Pathian remruatna kawng niin ka hria a. Chumi avang chuan he Lusai Corner Football Academy hi Academy hi tluang taka kal zel theih nan zanin hian ka hawng e. Ale, thil thutawi te han sawi belh kan duh chu. Tuna ka rawn sawi ang khan mahnia chhiat tawh thilah Aizawlah kan kal a, a tilai YMA lam, Mualpui lam YMA lam atanga rawn kal hunna khangte nen khan kan han titi mai mai a kawt laiah ruihhlo do chungchang te pawh kan han sawi a, hunna khan kum 20 tal tak hi YMA lam atang hian kan do tawh kei chu ka bei hi dawng ngawih ngawih tawh a ti tawlh mai a. Chuta ka rilru a lo awm zawk a chu zanin heti lai hun kan han nei te tin Aizawl bik ni lo Aizawl khaw pawn lama hmasa ber kan han chang te pawh hi ih vannei ka inti a. A chhan chu a hranpa hianin heti laia Football Academy Academy neitute hianin a hranpain i he ruih loin an rawn dopui viau lo pawh a ni thei e. Chutih rual chuan kan thalaite infiamna kawnga an hruai luh tlat chuan ruihhlo leh infiamna hi a inkawkalh tlat a ni. Khati lai tak kha zan ina heti lai hun hmang thei tura hun kan neih dawn pawh khan ka rilru a lo awm han sawi kan duh pakhat a ni a. Thalaite tunah pawh hianin kan thalai tam tak hi a bik takin a chingchipah pawh heti lam VC te hi ni zual deuhin ka hria a. Ruihhlo hian min ti buai em em ang, YMA VC ang te pawn kan han ti thin a. Mahse kan ti rem hlei thei lo a ni. Engvangin nge rem theih loh kan tih chuan demand tam lutuk a ni. Duh an awm tlat chuan a tih hlei theih loh. A chhan chu miin an duh tlat chuanin a la lut tun awm ngei ngei ringawt mai a ni. Kan in bulah chuan tawkte tawkte kung a awm a, ngati nge a hmin tuar a tlak leh thin tih chuan duh an tlem em a, demand a awm lo tlat a tawkte chu maw a kha bawk sia. Zu chu Ruihhlo hrim hrim chu kan han eng nge mihring taksa an khawih a, tleirawl lai chuan a nawm la nuam. Amaherawh chu a tawp chu thihna a ni tawp mai a ni. Thil dang pawh khan hmu chhiah lo, a tawp chu thihna a ni mai. Khati lai te kha kan ngaihtuah thleng a, chuti rual chuanin heti lai academy Neitute hianin he khawtlang tan hianin thahnem in rawn ngai hle a ni tih kan hriat hian inchungah lo thu kan sawi nawn leh duh a. Tichuan, enga pawh lo ni se kan thalaite naupang te pawh aniang chu heti laia academy-a han. In admit a thil han ti tak tak tur chuan a pawimawh berah chuan ruihhlo a fihlim. Chu chu a pawimawh a ken tel ngei ngei a ni. Tin, infiamna kawngah pawh kan field te kan hmanraw neih te pawh tha tawk lo mai thei. Khati ang kawngah te pawh khanin hei khati ang lama min buaipui turin heti lai Pathianin a mitir te heti laia helai khuaah a rawn hung lut leh zel hi he khua vanneihna he khua ina chanchhuahna ropui tak kan chan theihna pakhat niin ka hria tha lai te chungah a bik takin chungte chu kan sawi kai ve lawk duh a. Chutih rual chuanin thalai heti lai lo kal khawm thalai pawh la ni lo naupang te te kan ti teh ang. Heng ang ho te pawh a tir atanga nachina kan pastor ina Bible a rawn chhiar ang khan naupang chu kalna awm kawngah zirtir ula tih a rawn chhiar ang chiah khanin a kalna tur dik taka kan kaltir a kan zirtir chuan an upat hnu pawn an thlah lovang tih Bible ah kan hmu a, khatiang te pawh kha he academy hianin a keng tel vek a ni tih te pawh kha heti laia enkawltute pawh hian hre tlang ta ila. Tin, Bible a rawn chhiar hmasak leh ah khanin taksa insawi zawina hi chu sawt zawng a sawt ve na a a rawn ti a, Tirhkoh Paula'n. Ni e, taksa insawi zawi rilru a fim tlat chuan taksa a hrisel chuanin taksa hrisel leh ruihhlo a inmil lo a, Taksa insawi zawi peih mi hi an rui ngai lo tlangpui a ni. Tlangpui turin zing exer la loh loh tlaia kal peih tuam tuam in rui tur an vang khawp mai. Chuvangin taksa insawi zawina te leh Pathian thu te hi a inmil tlatin a kal kawp tlat a ni tih te kha hawi tein ka sawi ve lawk thung ni e, ka lawm e. Ropui tak leh ngaihnawm taka min khawnsak tu kan vcp Pu Lalremsanga Pu Isa chungah lawmthu kan sawi a, thusawi tawi kan ngaithla chhunzawm ang a, Venghmun yma lam atangin kan yma OB te hi yma rorel inkhawm nge tiang lamah OB ho an kal vek mai a, kan President hlun kumin atang chauh a chawl ta a ni a, Pu Arla Nunsiaman hun a rawn hmang dawn a, chumi hma chuan hei a hnuaiah hianin T-shirt dum mawi deuh ka ha vawiin tlaiah ka awm lo laiin pu lai te an alo dah a kan inah Lushai corner T-shirt a nia zainah hianin ka in model ang khan ka rawn fak vel dawn ni tih kan a hnung te kan rawn entir vel cheu nga mawi em em mai ka inhmeh em em mai a kut kan lo pek dur dur dawn nia aw kut in pek loh chuan ka lai ang thei aw khat ni thum. Ka lawm em em a ni. Hei zainah hian a thar lawm nan kan rawn la nghal a. Le Pu Arla Nunsiama yma Veng hnun lam aiawh atangin thusawi tawi ngaithla ang. Zanin a ding te chu kan inchen leh tlang a lo awm hle mai a, hei tuna kan host in a rawn sawi ang khan kan hruaitu te chawi tlang rum mai mai a rorelna lam an kal vek a, ai rawn hlawm dawn a hei branch dang te pawn ni tho mai la, hei zanin hi a lawm hle mai a. Kan sawi duh lai chu kan sawi pawp pawp mai le, engawr chu hmasa hmasain hei kan host hi lak te hi kan nau in a vang vang a ka chhuang a, tin mami pawh he hle tanga hria in hria kan ni a, Robert-a nen hi chuan kan inhmu tam vak lo va, amaherawhchu a hming hi kan hre hle hle a ni, khawl chungchangah hian ti lai kha kan sawi duh a. Hei, ka ngaihtuahna thil lo awm a, kan hruaitute min hrilh rual a, ka rilru lo awm chu nikum lama ka ngaihtuah tawh a nia. Hei chimchip hi Mizoram pumpuiah thingtlang ni siin school dinna hmasa ka ber tam tu a ni a. Amaherawh chu rei tak kha sap missionary te khan an din lo a, a dintupa khan an lo avanga Aizawl lama let ta mai kha a nia. Amaherawh chu kha Thil khanin chingchhip hi kha malsawmna khan a la zui tlat tih a hriat a ni. Kan Mizo chuan thil ka chhut thin a. hei college te pawh kan han nei lek lek a, amaherawhchu engtin emaw vang kha a pel ta hlauh a. Tichuan Sainik ka lo awm a, Saint Peter's te school hrang hrang a khua en phei chuan school hi ngah tak kan ni chhingchhipin. Chu chu zirna hemi AOB a ABC lam ngawr ngawr hi a ni a, nikum lam khan Engti zawng tak hian eng academy hi nge Mizoram chhingchhiatah hian malsawmna kan dawn leh aw tih hi ka ngaihtuah a. Chu chu zanin ami hi ni ka ti ta a ni, sport lamah ka lawm hle mai a. Kan sawi duh chu hei an nupa hi kei Pathian an ṭih a, chu chu malsawmna an dawnna hnarpui pawh a ni a. Chutih lai chuan a missionary zawngin an zuk kal bur bur lo thei a, an kal chhuak lo a ni thei a, kha ka hman sawi tawh khan. Kan rilru chu lo inang tlang khawp mai a, Pathianin a rawn tir cheu ni, in rawn ti ni lo tih kha kan sawi duh a, a ni lo chuan in lo chapo palh ange, Pathianin a rawn tir cheu ni. Chuvang chuan chuti zawng chuan ka rilru chuan kan mission hi an rawn hlawhtling ngei turah pawh ngai ila, Pathian awmpuina anih chuan kan hlawhtling ang. Ti kha ka kan sawi duh a, tin a staff te rawn ding kan en pawh khan an in fit hmel hlawm hi hlawm hi ka ti sa hrim hrim a, a tha dawn riau in ka hria a, ti hneng hnuang kha ka hmu lem lo a, pawn atang huan in kal vel kha ka thlir ka thlir cheu a, in ri vak vak mai a, a tha khawp mai a, ti hetlai laia kan coach leh assistant coach tur te pawh kha Football thiam tak mai tiang lama tawh hriat ngah a naupang lo kil pawh i hnem tawh a nia, min rawn thlang thiam ka ti khawp mai a. Ti chuan zanin hi sawi tur chu ka tam a, rawh chu sawi tawi tak tam ang reng bawk si a. Ti kan sawi duh chu hei Venghmun lamah hian GSA hi kan awm chiah lo a, kan VC ten I min duhsakna yma min enkawl tir a i field khi nia hetlai khi kan inbia rem zel turah ka ngai a, kan hruaitute nen inkhel duh ve reng te kan awm a, hei tlangval nan puia te an awm a, thil an hre chiang em em a. Tichuan hei kan sawi duh chu mi harsa te te kan nia, kan hre vekin ka ring a, tin Hei min rawn beng hlauh dawn a, i rinai kal la mawng a nia, Academy han tih khan chu pawh chu tam takin an la bo in ka ring a, i in duh thu han sam lohna te chutianga dan hian han siam ang chi te pawh han zawh zo lo te pawh kan awm mai thei, thingtlang na na chu i thingtlang hi kan lo la ni khawp mai a, Aizawlah chuan environment A danglam avangin computer hi zir lem lovin a thiam thei a, thingtlang atang chuan rawn zir a ngai. Chuvangin kan environment a dang em em mai a, chutlai lai te pawh chu rilru zau tak an rawn neih ka ring a. Chu chu chutiang tur chuanin beiseina sang tak nen kan lo thlir cheu a, a sawi duh ka ngah amaherawhchu, Thiante sawi tur zawng zawng ka sawi zawng tih ka hlau deuh hlek a, a kha kha ka duh tawk mai nge ka lawm e. Kan lawm e, aw Venhmun yma lam atanga thu tha tak mai tawi te a min rawn hrilh tu kha tlangval ral bul chhuak a ral te tlangval Mapuia kha khawiah nge a awm aw. E, nichinah khan a hming ka lam sual palh a, ka inthiam lo lutuk a, tlangval mapui lo chho lawk te khawngaihin hetah hian mihring hi thil tihsual ngai a nia, amaherawh chu a siam that theih hun a awm chuan bawh bet hi ka tum lo a, ih ngaihdam kan dil tih ang che mi hmaah hian engtin nge min chhan dawn? Tlangval mapui ka tih palh lutuk min ngaidam thei em? Ngaidam che. Ka lawm e. Tichuan thusawi tawi bawk hei kan hun a kal sawt khawp mai a, thusawi tawi ka tha leh bawk anga Venglai yma lam atangin Venglai yma lam atangin thusawi tawi lo ngaithla ang. Ngaihna hun lawm tak mai an tawng a, a lawmawm ka ti a. Chhungchhip khaw tan chuan thil ropui tak niin ka hria a, Lusai Corner Football Academy family te chungah khan lawm thu. thu kan sawi hmasa duh a, tin kan uaime hruaitu nachin a lo ding khan lukhum phelh ruat te kei chu ka phelh lo mai ang, kan chhip a inang deuh hlek a. Vawitei kan sawi anga lawmthu ka sawi chu kha kha ni mai ta sela, hei kan fate, kan naupang te i bul hi rawn tan sak dawn a, kan naupang te hian tih tur kan nei ve dawn a ni tih kan hriat a, thinlung leh tih tak zet a kan thil tihah hlawhtling ngei tura i kan tih theih nan te leh a enkawltu family te leh a Mi rawn buaipuitu kan kawt zawng zawng te pawn hlawhtling taka he hun te an ngaihhruai theih nan duhsakna sang ber kha hlan e, kha kha ka duh tawk mai nge. Kan nuam hle mai. Hei Lushai Corner in Chingchip khaw tan thil ropui tak mai min rawn tih sak a, kan lawm em em a. Zainah hian kan Chingchip khaw zaithiam chhuanbawr te A awi tur cheuhin kan rawn chhawp chhuak ve dawn a ni. Pu Dintea Kawlni e aw ka lo hawi thui lutuk a. Pu Dintea Kawlni zai a min awi turin kan sawm ang a, ani hi ka sawi duah lo ang a, a zai anga inhre mai ang i a thiam zia chu. Le kut bengin ni lo lo ang Pu Dintea Kawlni. Le, a hmasain zan inang hun pawimawh thil hmasa ber, enge ni thil hmasa ber an chingchip a thil thleng hmasa ber a zai tura min han sawm hi ka van nei ka ti khawp mai a, Uaima conference pawh ka kal duh phah a ni. Ka ngai hlu a, ka vawi ka nu kalna pawh ka zir char char a ni. He thil ni a, Zaire ka hla rawn sak tur hi fuihna te tanpui tura insawmna hla Pu Laitela min thlan sak hi a ni a, FC Sangmura hla teuh lo mai tih kha hei naupang pawh min hre vek a, kan khaw darthlalang in ni tih kha hria ila Zaina ka rawn sak tur pawh hi a thiam chu lo sa ve vek ro aw, ring deuhin kan rawn sang e. Hei leh lawk te aw pawi lo tisa jersey mawi deuh mai min han min rawn pe bawk a ka lawm ka in ve ka ti keimah pawn le. Thin a ni. Pu Dinte Kawlni hi thusawi kan ngaihthlak leh hmain hmar lam leh chhim lam len hi intihsiakna kan nei lawk ang. A chhanna tur chu deuh lo mai ti a ni a, a criteria chu a rin leh rin lo ni. Ka rawn zawt cheu kha inchhanna tur chu deuh lo mai ti a ni a, a ring zawk zawk pakhatna kan puang ang zainah hian. Heta pa ka zawh hmang hmasa ang aw hmar lampang. Sualna do ral tawnah kan zam mai dawn em ni le? Umm helam chan sa tha maw kan zawt ve reng chhak tha duh dawn em kan pahin. Sualna do ral tawnah kan zam mai dawn em ni le? Pakhat na chu chiang e, chhim la kan tih kut vek a. A nuam e. Tichuan thusawi tawi kan ngaithla leh nghal ang. Mualpui YMA lam atangin thusawi tawi kan ngaithla ang a. Chuan hemi zawh hian ka rawn ding zut lo mai ang a. Pu Laitea, Chingchi Branch lam coach kha thusawi turin a rawn ding chhunzawm nghal dawn a ni. Kan sawmna ni nghal se lai hrang e, YMA Bualpui lam lo sawm ang. Awle, Samina, hei join YMA angin ka rawn ding lo va, kan branch ten thuchah hei hi sawi lan tih rawn kengin ka rawn ding chhuak a ni tih kha kan sawi duh a, kan branch hruaitute kan hriat angin group lam committee pawimawh tak an neih avangin helai an rawn thei lo vang ni ai ka rawn bawh tih kha kan sawi duh a, hei zan in hianin Lusai Corner Football Academy a bik takin Pu Robert-a chungah lawmthu kan sawi duh a, ka rilru a awm pakhat chu a hei Pi Lalhmingmawi pasal duhawm tak mai kan khawtlang min va ngaihpuitu makpa duhawm tak mai kan han nei hi a a lawmawm em avangin kut in beng hrim hrim teh ang aw a chungah lawmthu kan han sawi tak meuh meuh a. Hei hun rei tak sawina hun pawh an ni lo a, YMA eh he Chingchhip YMA te hianin tun Lusai Corner Football Academy he hunah Chingchhip hmun ngeiah min rawn neihsak thei hi thinlung takin kan lawm a, hei kan branch ten theihtawpin kan support a ni. Engkimah harsatna pawh lo thleng sela, eng pawh rawn thleng sela a tanpui thei turin kan inhuam reng e tih kha rawn sawi rawh an ti a, chu chu an thlen pakhat chu a ni. Aw, hei zan inah naupangte puihna thu tha tak tak kan ngaithla tawh kan kan pastor-in puihna thu tha tak tak a rawn sawi tawh a ruih lo. Thil pakhat chiah kan sawi leh duh a. E, zu leh damdawi bik kha e kan fuihna khanin a khawih deuh lek niin kan hria a, a aia pawi zawk infiam mite tan hei tunlaiah e tleirawl te te nia zu leh damdawi pawh ti lo in la nih ka ring tih laiin sekhar te maw a pawi tam tak a la awm a ni, meizial ang chi te ti lo hram turin fuihna kan nei ve duh cheu a. Tin, hei kan hriat angin Lusai Corner Football Academy te ti beidawngtu ni lo a, an beiseina ti hlawhtlingtu ni turin kan thalai naupangte leh puitlingte pawh a niang e, kan fuih duh mawlh mawlh cheu a ni tih kha kan sawi theih chhun ri mai sela ka lawm e. Tunei duah tur hmel ka hmu tawh tir kha kan la nia kan chhungkua hi. pa leh naupang te khawtlanga ka thawhpui te tin kan village council te leh helai Lusai corner neitu te neitu han ti mai la te leh hei kan Lusai corner family ti mai ang aw vaiin te kan pastor hun serh hman te. Inchungah lawmthu kan sawi a, ih nia thu tam tak sawi na hun a ni dawn lo va, tin naupang te kha chu nakin a briefing te kan la nei nga eng eng emaw kan la sawi teuh dawn a, naupang te tanah khan chuan zaninah hian ka sawi tam dawn lo va, a bik takin kan sawi duh chu zaninah hei min lo hmanpui a min hriatpui tu te min rawn kal khawm a, zaninah hian. Helai kan huhona hi tawp ang tih hi ka hlau em em mai a, nakin zelah pawh min support zel turin kan ngen cheu a. Ih hei kan inbiak tih khan ih kan director nen kan han inbia a, a tawngkam chhuak atang khan ka hmin nghal em em mai a keimah pawh hi ih a thil tum an thil tum an vision te kan ngaithla a. Ih ka phur em em mai a, ih hei football ah hian kan hriat tur chu a kawng te a thui a, thil tam tak kal tlang ngai nia nu leh pa te pawn kan hriat a then ka hriat in khawtlang te pawn kan hriat a pawimawh a, thenkhat chu thahnih khat vel an han zir a khawi lai ang maw Bengaluru FC ah te trial nghal tawp te hi kan tum thin a. Lehkha lampang kha a kawng a ni lutuk lo a ni. Amah chu mi talented hlek an lo inpuk ru leh te erawh chu hlawhtlinna kha lampang kha chuan tam tak chu a awm thei tho awm e. Amaherawh chu a sap tawng takin a sap tawng lo zawng ti mai teh ang. Kan zavaia tana erawh chuan han sawt pui dual dual vawi leh khata Thla hnih khat leka inkhel thiam taka inchhuah kha chu thil har tak a ni a, amaherawh chu kan ti zel ang. A basic atangin kan tan dawn a, a bik takin naupangte kan hriat tur chu a basic atangin kan tan dawn a, ni khat lek training kan thut pawh kha a awm dawn a ni. Chu chu kan hriat a pawimawh ang e. Zenah hian ngaih pawimawh pakhat naupangte tan kan sawi hmasa lawk ang a, ngaih pawimawh ka neih chu nu leh pa te hi kan hmuh theih Pathian an ni a, kan hmuh theih Pathian te hi eng mi pawh lo ni se kan zah hle tur a ni. Chumi a tel loh chuan hlawhchhamna, hlawhtlinna kha a awm lo hrim hrim a ni. Ka pa hi zungawl vei a ni thei. Ka nu hi HIV positive a ni thei. Engkim drugs addict pawh a ni thei. Nu ka nei tawh lo ni pawn pa chauh pawh ni sela, addict pawh lo ni sela, pastor pawh lo ni sela kan zah dan kha inang reng tur a ni. Nu leh pa ṭihna leh an thu pawisakna kan nei loh chuan he academy ah hianin local in hlawh tur ngai dawn lo a ni. Chu chu zanin aṭang hian haw ve ngei ang chu aw naupang zawng zawng kha. Tichuan nu leh pa in ṭih anga helaiah keini te nen hlim takin hun kan hmang chho a, thu awi tak leh ti nuam tak kan awm phawt chuan kan hmaah hian rah duam taka chhuah ngei ngei hi ka chhuah hi ka beisei tlat a ni. Chutiang tur zawng thei tawk kan chhuang. Tichuan, nu te pawh, nu leh pa te hei in rawn kal diah diah a, in ro te an ni. In ro te enkawlpui turin keini min rawn thlang hi kan lawm em em a. Chutah chuan keini pawn kan thiamna te, kan finna te, kan theihna te pawn a tlin kher lo, mahse Pathian a awm a ni. Pathian hnenah tawngtai leh tawpin tawngtai chungin kan beiho chho zel ang a. He Academy-a course pangngai rawn kal chhuak hi an puitling thlengin naupang an nia, an puitling thlengin hum sual an lo dai palh a ni pawn an peng bo ka ring lo a ni. Mahse, naupang thuawi lo emaw pawikum bawl an lo awm palh a, khatiang ang chin kha chuan nunkawng Football an tuina ber pawh kal hlei thei lo khawp an awm a nih chuan chutiang hunah chuan harsatna an neih hunah chuan khawngaih takin private te pawn min rawn hrilh ang a. Counselling an ngai ni pawn khatiang zawng khanin theih tawp kan chhuah ho ang a, nun dik, nun ngil, nun tha nei turin kawng kan inkawhhmuh theih hi ka beisei tlat a, chu chu keimah theihna nimin Pathian chakna rinchhan chungin leh nangni te nen kan tang dawn a, chutiang tur chuan inbuatsaih tlang a thain ka hria a, dik tak chuan vawiinah pawh ka lo sawi a. Kan khawtlangah hian drugs addict emaw zungawl veingawl tam hian a tuartu kha an nu leh pa te chu a ni lo, kei pawn ka tuar pha tlat a ni. Kan pastor te pawn an tuar pha tlat a ni. Kan kohhran upa te pawn an tuar pha tlat a ni. Kan VC te pawn an tuar pha tlat a ni. A hringtu te ni lo mah ila. Chuvangin kan zavai thawh hona leh tan hona hi pawimawh dawn a, chutiang tur chuan helai nu leh pa lo kal khawm te zawng zawng pawh kan chah duh cheu a ni. Tichuan, i naktu hi insing sak nia kan hmang anga jersey la lam lo te khan kan lam anga a tawp lam kan hnai nge. I Chuan naktuk tuk leh zingah dar nga leh minute 55 khan reporting time a nia nga, dar rawkah training kan tan dawn a ni. Inrinni ah ka nih chu aw, ka kha naupang ten hriat ila. Chuan zaninah helai milo tel puitute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, Lusai Corner neitute leh staff zawng zawng te, kan VC local te, Uaime leh nu leh pa GSA te leh naupang zawng zawng te Pathianin malsawm theuh cheu rawh se ka lawm e. Kan lawm e Sarlai te a nichina ka sawi ang deuh kha nia tak tak ania Sarlai te hi a vang lai chuan a bon lutuk a eh chhingchhip nula star rawn a ni bandana sen ka chu ka sawi lo thei lo bandana sen hi a hreng a a. An au dan zawng zawng nula ho ko tlang atanga lo au dan zawng zawng phei kha chu sawi chhawn chi pawh a ni tawh lo. Chutiang chu ni a, a thil tih a mi inpe tih veng veng tawh chuan a chih bur mai chi nia Pu Robert-a te pawn an rawn thlang fuh hle te pawn kan hria a. Nichina kan thusawitu kan yma hruaitute an sawi ang khan infiamna hian mi a ti fresh a, hei managing board te coach ho Aizawl atanga rawn kal te pawh hi an hmel reng reng hi Saisai te pawh hi amah ang deuh deuh hi Korean film ah ka hmu thin. A fresh tawp mai ni. Kha kha nia a tha. I pawh ka infiam thin a, ka rualpui te chu tar vek tawh ni. A tha a, zainah pawh hian keimah mi mal tak pawn ka lo support em em a ni. Tin ka naute ho te te kan en a, field playground ah tlaiah kan inkhel thin a. An tui ve a, thingtlang naupang te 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 an ni a, a dik taka an han zir chho tur te kan ngaihtuah hian keimah pawhin ka lo lawm ve ve vek mai a ni. Tichuan, zaia min awi turin nula Angeli kan sawm leng a, mawi tak mai min rawn awi leh dawn a ni. A rawn kal chhungin nula Angeli hi kan hre fur anga hmun danga awm atanga rawn kal te pawn lal zo enge an kha zo awi lal te maw zo zo fa lal te ka lo hre thiam a zo fa lal te mizo hnahthlak hnam hrang hrang in zai siakna Mizoram mai a ni lo Mizoram pawn pawh huam vek a khangah khan pahnihna lo ni tawh leh thil dang dangah pawh lawmman pawh lo la teuh tawh lawmman lian tham pawh lo la teuh tawh kha a ni a. Kan chhuan bawr ve a ni le nula Angeli lo sawm ang u. Zawng val ruang tih lah kan sang e. Taylor Swift pawh hian Anjali zai hi chu ngaithla se chu Anjali zai min lo zirtir ve teh a tih hi ka ring thin a ni. Thusawi tawi kan ngaithla leng a Mualpui VC lam atangin kan hun te kan sawt viau mai a hmawr kan bawk tep a, le Mualpui VC lam atangin thusawi tawi lo ngaithla u. Sawmna lehkha kan hmuh ah khan thusawi kha a tel chiah lo a, mahse chu min sawi ta ah chuan ih tawngkam ni khat lek kan sawi duh chu ih ka hma mite khan an rawn sawi tawh a, thil chi hrang hrang kha an lawm thu te a chhingchhip khawtlang tin pawhin Khan a rawn sawi tawh a, lawm khawp mai a ni e hei. Ih kei hi Pu Remsanga ve tho ka nia, ih lehlam veng VCP pawh kha Pu Remsanga ve tho a nia, Chhingchhip hi Pu Remsanga tih hi kan awm deuh hlek a, hmingin ang hi kan awm deuh thup mai a, hetiang kha kan han ti a ni e hei. Umm chinah khan Venghlun lampang veng hruaitu khan a rawn sawi tawh a, hmanzanah umm khaw thenawmah Khuar inah kan kal a, tah chuan khuar ina thusawitu khan he thu hi sawi a. Chuta a thusawi chu Chhingchhip khua chuan zirna an uar a, sorkar office hrang hrangah pawh han kal ila, i Chhingchhip khawchhuak officer leh hnathawk hmuh tur an awm zel thin a tih thu hi sawi a. Tah chuan an joint uaima hruaitu kha a lo ding a, a rawn chhanna ang deuh kha a rawn nei nghal a. Chuta a rawn chhanna chu Chhingchhip chu zirna an nei tha a, zirna an tlan nasa a tih kha a rawn sawi a. Chulai chu vawi zan ena kan hun hman na hian ka ngaihtuahna a rawn chhuak a. Nichina kan sawi ang khan Saint Peter's Higher Secondary School te kan nei a, Saiip School te kan nei a, kan sawi ang khan zirna kawngah kan tlan nasa a ni. Chumi tifamkim leh zual tur chuan zaninah Football Academy zirna hun hawnna kan han nei hi a ropui ka ti a, a lawmawm ka ti a. Khaw thenawm ten zirna kawngah, lehkha zirna kawngah min awt em em a, chumi mai piah lamah khaw thenawm tena min awh leh zualna turin Football Academy kan han nei tur hi a ropui ka ti a, lawmawm ka ti a. Zaninah hian khawtlang aiawh pawhin lawmthu kan sawi duh bawk a ni. Tin, mahnia MPS tling thar kan han nei bawk a. Tah chuan a hmuhna inkhawmah he thu hi ka sawi a, Chhingchhip khawtlang hian zirna rual kan pawl viau a, amaherawh chu infiamna erawh chuan Zoram khawvel kan la deng chhuak lo a ni. Chutah chuan Zoram khawvel deng chhuak turin tunah hian hma kan la a theih maw tawpin hma kan la dawn a ni tih thu hi ka sawi a, chu mi Ka sawi ti dik tur te pawh chu ni kan ring a, he Academy an rawn ding leh tur kan hriat te hian kha ka thusawi te kha ka rilru ah an rawn rawn thar leh a, nakinah kum sawm a lo liam leh chuan Zoram khawvel te pawh kan deng chhuak in ka ring a, MPL player te, I-League player te pawh kan nei lo ang tih hi sawi thei lo in kan hria a, chung te pawh chu a lawmawm leh zual in kan hria, chung te pawh chu kan sawi nawm leh duh a, tin hei Mualpui Chhingchhip ah hian Village Council pahnih kan awm a, Helam Pangveng leh Mualpui, Mualpui lamin GSA hruaitute nen VC te nen tangkawpin tunah hian VC Cup buatsaihin chengmawih tam tak sengin buatsaih tumin kan inbuatsaih a, kan thalaite infiamna lamah theihpatawpin hma an la a, tunah hian hei kan. Technical lama kan hotu thenkhat chuan an hriain kan ring a, Sarsanga an tia, a ni kan ruai a, a ni a ni kaihhruaina hnuaiah tunah hian training zing leh tlaiah camp camp te neiin kan bei tluk tluk mai a, ni 17 ah hian tournament tan turin kan inbuatsaih a, tiang chuan football lamah theihpatawpa hma lak tumin sawlam VC te nen te pawh GSA te hruaitute nen te pawh tangtlangin tiang chuan Hma kan la mekin kan hria. Zaninah hian ka rilru a awm pakhat chu he Football Academy advertise na atan hianin khang kan VC Cup te pawh kha min han hman tangkai sak ta se la, a van tha dawn ve aw tih lai te khan ka rilru ah a rawn deuh a, kan GSA hruaitu te nikin a remchang an rawn zawng ang a, kan hotu te pawhin tha taka min lo welcome tur te pawh khan kan sawm tel nghal duh a ni tih laiah kha Kan tarlang duh a, zanina he hun kan hmang thei hi a lawmawm a, kan hma hun lo kal tur kan chingchim khawtlang kawng tam takah chuan induhkhawp lohna te, hmasawn lohna te nei ni te pawhin kan hria, kan inhria thin a. Amaherawhchu tlangpui thuah chuan hma kan sawn a, hma min tisawn leh zual turin leh he chingchim khawtlang a lo ropui leh zualna tur atana he academy min rawn hawtsak hi kan lawm em em a ni tih thu kha Kan ta leh vel dun e, ka lawm e. Kan lawm e. Tunah chuan Managing Director Pu Robert Lalthanmawia, Managing Director Lushai Corner inechina kan sawi ang khan kan pu ber a nih chu, a hotu pa ber, a pu ber a nih chu Pu Robert-a thusawi turin lo sawm ve leh thung ang u. Awle, thu deuh ngar ngar tan khan maw a kham tawh ang em? Han din zawk, han zip mar zawk te kan duh em le? Khawngaihin kan zavai ding lawk teh ang, a rei lo ang. Han zip mar lawk ila, a lo inchhuak deuh tawh te kan awm ang em aw ka tia. Awle, han zuan deuh ṭak ṭak te kan duh em kha, naupang lo deuh te kan hmu te chhuak ve fawk an la hauh ṭha viau alawm awm e. Le. Zainah hian thu tam sawi ka tum lem lova, amaherawhchu hemi Lushai Corner Football Academy kan lo din chho dan leh chhingchhip kan rawn hawi dan te tin Football Academy ina kan hma thlir a tawi thei anga sawi kan tum ang a. Kei hi footballer ka ni lo a, inkhel hi ka en ve thin ringawt a. A eng erawh chu ka ti em em a, naupang lai atangin infiamna lam lo mi ka ni a, amaherawhchu sumdawnna kan han tan chho a, kan han kal chho a, a hminga han sumdawn chuan ka pu min lo sponsor teh tih tu hi a inleng hi kan nei awl lo va ni, mi kan hnar thiam si lo va, tichuan kan lo sponsor ve thin a, ka ngaihtuah leh hian a hlawk lo riau te hian ka hria. Kan lo pe ve a, an ni khan kan sponsor chhan ang hian an hmang chiah ta em tih te hi ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a, awmze nei zawkin heng hi kalpui a ngai a nia kan ti a, tichuan kan han sawi chho va, kum thar atang chuan kan te chu chumi kum hmasa a ni a, tumah sponsor tawh lovin a awmze nei ni kalpui teh ang kan ti a, chuta ruahmanna kan siam hmasa chu arm wrestler pahnih hi kan sponsor a ni. World Championship khel tih turin inzir lo kan ti a, kar tin an rawn kal a, kan room-ah tawngtaina kan hmang chiah a, chuan an equipment te an mamawh te kan intihsak a ti khan Pathian hnenah kan tawngtai a, a huho ten kan tawngtai a, Moldova-ah tuna an indona Ukraine bulah khuan World Championship a awm dawn a, chutah chuan kal thei ngei turin inbuatsaih lo kan inti a. Tichuan, an inbuatsaih loh loh a World Championship chu zuk khel ta a, a sen pawh kan seng ve nual a, a hlat zek avangin an kal man pawh a tlawm lem lo va. I pakhat zawk kha paruk hna rawn nia, a hming lang tham khan a rawn inelh chhuak zo ta chiah lo va. Amaherawh chu arm wrestling boruak kha rawn chawi lian chho ta a kha khan hei tunah pawh boruak a rawn len chho em, David-a te a rawn chhuah chhohna te pawh hi khami bul tanna zat khan ni e te pawh an rawn ti ve a ni thenkhat chuan, amaherawh chu kei chuan a ni e chu ka ti lo va. Tichuan, anni kha an van nei a, Pro Punjab League an tia, hemi hlawh leh an inhelh theihna ah khan contract an sign chho ta a. Tichuan, kan inkawm a, tih zui zel in ngai tawh lovin kan hria a, hun dang kan hawi leh tawh dawn a nia kan ti a. Chutih lai chuan, kan vengah khuan Aizawl West One Football Academy tih hi a ding a, Sir Sawmtea kan tia, kan Head of Youth Development a nia tunah hian Lushai Corner ah hian Zarina a hmel a rawn lang thei lo a, a chanchin kan sawi duh lawk chu harsatna an tawk a, a fapa thla thum mi lek hi a lu pawp zai ngai a nih avangin phaiah an zir a, vawiin khan helai kan rawn thlen khan an zai tang chiah tih vel a ni. Chutiang vel chu ni tichuan helai kan rawn kal hma khan kan inbe leh a, eh an zai zo tawh a, a chanchin kan la ngaichang mek tih khan he tunah kal ka dan awm mek a. Chutiang chu nia Sarsawmte a rawn tel ve thei lo Zaina pawh kan rilru chuan a hre reng a. Tichuan football kan han buaipui chho ta a, ti tawh mai ang a tawi zawngin a sei duh dawn riauin ka hria a. Football kan han buaipui chho a, hlawkna em em awm lo mah sela, nun siam nan a pawimawh a ni tih kha kan ngaihtuahna a lut chho ta a. An training na vawikhat ka han kal a, naupang an chak em em hmang a, field a an rawn kal kha thil hrilh hian lo nuam em em mai tih hi ka ngaihtuahna a lut nasa ta khawp mai a. Tichuan football kha kan at chilh chho leh ta a ni. Academy kan nei chho ta chiah chiah mai. Tunah phei chuan hei football hi kan buaipui nasa ta em em mai a. Aizawl lamah khuan Football Academy ah khuan nikum season tawpah phei te chuan naupang player 150 bawr vel kan neiin ka hria a, 200 dawn dawn te kha kan ni te pawh kan inti thin a ni. Tichuan hostel te pawh i nei chho zel ang kan ti a, thingtlang lam Aizawl a awm lo tan an rawn zir ve theihna turin kan ti a, tun thla thar April atanga hawn tan tur hian hostel building kan sa kan buai em em mai a, tah chuan seat 40 ni hawng phawt ang kan tia, chungte pawh chu A an rawn sawi zel a, kan intih belh zel a, tunah hian naupang 68 vel a mi kan admit pawhin ka hria a, April atanga rawn tan tur hian. Chutiang chuan hemi chhingchhip atang pawh hian kan hostel a rawn awm tur mi pahnih admit tawh kan nei a, Zainah hian a rawn tel thei lo ve ve niin ka hria a, camp lamah an awm avang te leh Aizawl lamah te an awm niin ka hria. Chutiang chu kan ni a. Theihtawp chuain hma kan han la chho va, zaninah hian kan sawi duh ber chu nichinah hei kan pastor bulah pawh ka lo sawi zawk tawh a, football kan han tuipui em em chhan, kan buaipui chhan a number one a kan han sawi duh chu mihring nun siam nan football hi a tha a ni tih hi kan ngaihtuahna ah a lut a, chu chu a dikin kan hre bawk a. Hei kan rilrua awm dan ka sawi thin dan phei chuan a bikin mipa Israel ah pawh hian football khel thiam tak tak tur te kan han kal khawm a, keini ho phei hi chu Mizo mipa dik tak pasal a nei tlak Pathian ṭih mi ni tura chher chhuah chu kan tum dawn a ni. Chutiang tur chuan zaina lo kal kan khawtlang hruaitu kan uaime hruaitu te nu leh pa lo kal te pawh thawhpuiah kan sawm thar leh duh cheu a. Keini ringawt chuan ral atang chuan kan tih vek thei lo chin a tam dawn a, hei kan coach te helaiah a khawtual mi tha tak mai kan han nei dawn a, a phur pawh phur awmin ka hria a, kan coach ten theih tawp an chhuah ang a, nu leh pa leh khawtlang hruaitu ten theih tawp min lo chhuahpui bawk ang a, tiang chuan Mizo mipa dik tak pasal a nei tlak chher chhuah kan tum a ni. Tin, Chinchhipah phei chuan hei hmeichhia te pawh player kan nei chho dawn a, an phur awm hle mai a, kan nula te pawh kha nupui a neih tlakah chhuah kan tum dawn a ni. Chutiang chuan ṭan kan la chho vang a, football ah hian hlawhtlinna tam tak tunlaiah chuan a lo chan thei ta a, eizawnna tlak a lo ni tawh a, chutih rual erawh chuan nichina kan han sawi kha kan thupui a nih daih chhan chu football ah hian a top thleng tur chuan vanneih te pawh ngai a. Inhliam loh te ngai a, a kawng kha thui lutuk a ni. Tichuan, theihtawp chuan hma kan han la a, chutianga a tawp thleng thei tur chu kan awm mai thei a, mai thei ringawt a ni ta a ni. A tawp kha kan lo thleng vek lo a nih pawhin midang zawng kha engtin nge ni ta ang tih hi kan ngaihtuahna awm vang a ni a. Football Academy-ah Manchawi a rawn zir a, tukin Etinan exercise lah a rawn kal ve ho a kha. An tum tak footballer ni zo lo khan an awm thei a. Chutiang chu a lo thleng a nih pawhin, chutiang chu an lo ni a nih pawhin, Pathian ṭih mi, mipa dik tak, hmeichhe dik tak ah kan lo chher chhuah chuan, pasal a neih tlak, nupui a neih tlak ah kan lo chher chhuah chuan a hlawhtling tho tho dawn a ni tih hi kan ngaihtuahna ah a awm a, chu chu kan thupui ber a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan football bik ah hian theih ang angin hma kan han la a, India ram club lian, Bengaluru te, hei North East United te, Punjab FC te pawh ni. Kan han bih a, kan dawr kan dawr a, kan player te academy graduate kum 18 19 an rawn nih hunah an team a tana kan player te rawn scout tur te pawh kan han nin dawr chho tan a ni tunah hian. Player tha hi nei chuan tunah pawh kan mamawh an tia ngaw rawh, tunah chuan kan la phal lo. Chutiang ang rual kan la nei lo te kan inti leh ria chuti vel chuan kan indawr chho va. Tin, India ram pawn club te pawh hi kan dawr a ni. Dawr ngam lo tura kan ngaih te kan han dawr pawp mai zel a, anni pawn an duh chu player tha tho a nia. Chuvang chuan kawng kha a lo awm zel a. Hei han sawi ila Manchester City te pawh hian kan training rawn chhim ro te an rawn ti tan tawh a ni. Chutiang chuan kan hmathlir tui tak kan neih tui cheu tih hi kan sawi duh a. Chutih rual erawh chuan chutiang thleng tur chuan player tha bik ni a ngai a, insum thei ni a ngai a, michina kan sawi pasal tlak ni tura in rawn chhuah kha ngai dawn a. Chutiang tur chuan kawng kan zawng ho ang a, theih tawp kan chhuah ang a. Chutiang chuan hei heti zat mai tunah pawh hian mi 30 chuang vel admission tih kan awm tawh niin ka hria a. Aah mi 50, 60 zabawr te han ni chho thei phei ila chu khang ho khan ruthei thil a fin niin inkhel mi khawtlang tan pawh chen fak awm han ni vek phei ila chuan khawtlang pawn an awm phah dawn a ni. Tin, nakinah pawh kan la rawn kalpui zel ang a. Hei keini-ah chuan Academy kan kalpui danah pawh hian report card a awm thlap dawn a, player tena an hmasawnna kha chhinchhiah vek a ni dawn a ni. Chutah chuan kan tih tel pakhata chu school a an performance te pawh record vek tur a ni a, school lama inthlah dah te kha thiam dawn lo va, zirna kha a hlamchhiah theih dawn lo va ni. Chutiang chuan zirna nen kan tang ho vang a, Football Academy tha tak kan dinchhuah theih kan inbeisei a, chutiang tur chuan theihtawp min chhuahpui tur pawhin kan han sawm duh cheu a, a hau tak khawp mai a Academy din hi a hlawkna a awm lo a ni. Kan inchawi belh nasa khawp mai, kan chawi belh amaherawh chu kan hlawkna kan chhiarna erawh chu khang tleirawl zawk te, naupang zawk te phur taka discipline hnuaia enge ni inkhel tura an rawn kal a, an nun kan han kaihruai thei nia kan han hriat te khan Chungte chuan min ti phur a, chu chu kan hlawkna chu ni mai. Chu chu khawtlang pawn a tel dawn a ni tih te kha ka ngaihtuahna a awm a. Zaninah hian Chingchhipah kan han hawi a, engtiangin nge kan tih theih ang? Khel mual a ngai a, keini engmah kan nei chuang bawk lo va, khawtlang te nen kan thawh ho a ngai dawn hle mai tih kan ngaihtuahna a awm a. Tah chuan UMA kan han dil a, VC field a nia, a enkawl tu chauh kan nia, amaherawh chu kan lo ngaihtuah ang e ti a. Uaime veng hmunin hei phal takin an field te min han hman tir dawn a, kan lawm em em mai a. Kan ngaihtuahna ah chuan Mualpui lamah pawh field a awm a, saw lamah pawh sawn a batch a then tham academy a kal tur hian awm ta sela khatia han tih tawn te pawh kha kan chak khawp mai a, kan la kal chho zel thei turah kan ngai a. Helaiah nakin zelah pawh chuan school te a hostel ang te pawh ka tih chhoh theih viau te pawh kha chak awmin ka hria a. Football lamah kan tang khawp mai a hei. Football Academy bik in bus te kan nei a, tun ṭumah pawhin bus a lo kal tum kan nia, amaherawh chu kan bus thar kha hman kan tum teh luh nen chhungkua harsatna hrang hrang kan tawk a, a rawn chuang tur kha kan tlem ta lutuk a, a khawhar thlak dawnin kan hre deuh a, bus kha kan thulh leh ta a. Kan tum dan chuan Aizawl a kan Academy a kan naute nen Chingchhip ah hian friendly match te kan la rawn khel thin ang a, chhungkua Chingchhip branch leh Aizawl branch te pawh kha Kan la inkhel thin dawn a ni. Chutiang chuan bus te pawn kan la rawn zin chho ang a, tin Chhingchhip lam atangin Aizawlah te pawh kan zin thum te pawh a lo awm ang a, chutiang chuan kan la ti hawk dawn a. Tin helaia kan Chhingchhip a kan coach te chauh ni lovin Aizawla kan coach te pawh hi training pe te pawn an la rawn kal chho zak zak mai thei a, chutiang chuan unau chhungkua Aizawl lam te nen tiang khan inpawh tlang takin ruahmanna kan la siam chho dawn a ni tih kha Kan sawi duh a, zaninah kan sawmna ngai pawimawhin hei khawtlang hruaitute hmel kan hmu tha hle mai a, kan lawm nu leh pa lo kal zawng zawng te, tin kan pastor te pawh kan zavaiin hei kan host pawh a thiam hle mai a, kan program te pawh a ti nuamin ka hria a, kan zavai chungah lawmthu ka sawi a, thawhho puiah kan sawm tak meuh meuh cheu ni e. A ngaihnawm hle mai a, tin a phur awm bawk a ni. Nichina introduction kan tih laia awm lo kan coach te kha tlangval David Lalrinpuia tlangval David a kha khawngaih lo ding se a pu pu nih chu a lo awm e. Chuan tlangval Lalruatsanga. Pu Robert-a thusawi a ngaihnawm khawp mai a, engkim mai kha a phur awm a. Tin, an report card-ah, progress report card-ah an school lam record te pawh a awm tel tur teng te pawh kha kan lo lawm em em a. Tin, Mizo mipa dik tak pasal tlak tih te kha ka beng a lo ver khawp mai a. Pu Robert-a te chu hma tak kan naupan lai khan rawn tih tawh tur che tak tak a na. Tikhan. Coach dang aiawhin Sir Saite-a thusawi turin kan sawm mek a, tichuan kan program ṭin lam kan ngaih chho dawn a ni. Sir Saite-a kan sawm e. Kan sawi zung zung e, kan zei tak a tih hi va hruai nuam em, kan khan dawn lo lawm e kei chu. Chuan hei zaninah. Kan Pastor Zau te leh VC VC leh Yma Branch atang te VC tih atang te a zaina min buak hi a thlamuan thlak ngei ka hria tih te thuma kan sawi dawn chu ropui tih deuh chu zain program hi keini coach ho hi min zirtirna ah chuan hei min zirtirna chu kan sawi zau bawk a, hetah German huai te kan lo ka lo training ve tawh a English pachal hnuaiah te Australia pa hnuaiah te chutah min hrilh tam ber chu maw short and clear te ka pass lo thin ni tah chuan thil sawi reng reng hian mahse zanin ami chu a coach atan ka van awt tak ka tia kei hian ka tlin lo thin a hei kan ho pa ber kan director sa lo pa te pawh hian min hrilh thin a maw ti tawi ve deuh rawh hetiang ka tui lutuk a German hnuai kan training lai chuan ka tih tawh phei chuan a tawp thei lo thin a maw kha kha mahse zai chu hei ka thiam ve tawh dawn le engpawh ni sela hei a bul ṭan a fuh dawn in ka hria Pu Mama atangin a kan ipte pui pahna fuh khawp mai a hei coach pui te ho phei chu Mahse an bawksa ei bak an la ei mang lo a, bawksa min lo zui ngek mai a, a nuam khawp mai. Amaherawhchu pakhat fu lo deuh chu a sensek siam kha a bawk bawl lai chu ka thlang fu a, a fu ta lo pum te nuam lo deuhin ka hria a, tih te kan tar leh duh a. Tin, pakhat leh ah chuan hei umm chhingchhip nen hian mihman tak pawn kan la inlingna tha deuh awm a, a ngaihnawm dawn in hei un deuh lo ngaithla ula. Tih nikum khan Thenzawl club pakhatin Serchhip ah kan champion thei lo an tia an league sang ber first division ah tih min lo thawhpui ve an tia chuan nga ti nge ka tia referee min ham ta zel an tia chuanin mahse lawmawm mai chu hei hemi khua tlangval unau pahnih Ruatmawia leh Muanpuia an lo chah thla nikumah kan kan va beilawm a lo ni reng reng lo referee that lo tih kha a lo ni reng reng lo kan champion daih. Aw, training a ngai ni tiraw, inkhua tlangval vangin Serchhip ah kan champion mai ni lo. MFA Cup khelh turin kan qualify na kan kal leh nghal a, Thenzawl ho ka thlen ngai lo, final Serchhip district pawh la thlen ngai lo, final min lupui mai chu Champhai ah a nuam inkhua tlangval te tah hian thil thiam tak ang chuan a zet lawk khan i lo awm deuh chu. Hei naupang school academy exam lai khan ka hun awl hlauh khah nan an ti mai lo maw? Women's League, MFA Women's League awm dawn a, tah chuan Lopui te tia kha nu lah kha kan hnar ngam si lo, Sport Council a thawh laiin min lo tir kual tu nia, min duhsak tu ni sia ka hnar ngam si lo a, hei kan Director te kan thawhpui te pawh ka hrilh vek tho a, chuanin ka rawn chhoh tir hria tin lawkah chhingchhip ah khan kan players tur a awm nia tia nge ni haw tin a rawn lang vel a, haw tawh mai thei a. Nupui lo nia, tah pawh chuan kan la thawk ho leh zel dawn a, tun MFA Women's League a awm dawn a, chu zanin ah rawn haw nghal a ka ti, rawn chhuk nghal a ka ti a, insuk tur ka la nghal lutuk a te kha tia, chu a in tha man zel chuan hei helai kan head coach zawm tak Sangai te kha keini chuan Chhuanawm, Pu Chhuanawma kan ti thin a, first division hun lai kan lo thawk ho daih dawn nia, a pui teh mai nia, chuanin. MFA min tir a, Mizoram aiawh turin First Division club atang khan a Gartala inkhelh turin min tir dawn a, englai chu sum leh pai a, a harsa lutuk a ni. Club nei te pawh kan officer te, kan hruaitute officer ho intlangpui an mahni sum tawhin kan kal mai mai thin, kan kal hram hram thin kha a nia. Tichuan an kal tur kha kei pawh kha coaching staff ah awm ve a rawh, un tum chu min tia, nidangah pawh ka awm fo thin a. Hmarawh chu ka peih lohna pakhat chu 407 hnunga tin phur thlak kha a ngai a, hei Sangai te ho in an phur thla ta gat ta la, 407 hnungah tawk a rawn haw leh a, chuvang chuan i helai i coaching staff atang pawn kan bul tan hi a fuh hrim hrim kan taih nghak tur zia chu in hriatthiam phak ka ring a, chuan hei tawp lam ang thei la, Zaniah hian hei kan head of youth development Sir Sawmtea kan sawi kha a chanchin hi in hriat loh hi ka phal lo a ti teh a, a chu hmain kan sawi leh hmaih lawk. Mualpui lamin Sarsanga in lo ruai te kha a hlu ka tia, i football lamah chuan ka thisen zawmpui pek coach ho rah rah pawh in pawh tih kan nia kan insiam tur thin a, tin MPL season 1 hmasa ber Sanghnih sawm kan khan Chanmari lamah a ni, Chanmari an kal a kei Luangmual FC opening match ah ka insum hem hi a, one one in ka in draw a, eh min draw zawk in ka hria chuvang chuan hei in ti fuh Sarsanga te ang te drawing. Nachang in lo hria hi in veng va dawn lutuk a ni pawh hi zan in te ber a awm tih hria la lo sawm phei ve nghe nghe la that tur a nia. Chutiang te chu in zia te bul in thatna fuh zia te sawi lo chun sar sawm te chu kha chanchin in hre tawh a rawn kal thei lo chhan chu amah hi umm. Aizawl FC te pawh enkawl tawh, I League ah pawh i Aizawl FC enkawl lai result tha tak nei nia, a hnu hma pawh hi hei India aiawhin Manchester aw Manchester Cup te a zuk khel tawh a, umm a tleirawl laiin umm tuna Old Trafford an tih ah khuan Ronaldo te ho training na pui si Ronaldo khelh lai te khan an lo zuk training ho pawh chutiang chuan a nia, vanglai nia phei chuan goal score ang te rawn Ziak a mahse ka score a ni lo ka assist zawk lo te kha tia mahse a vang la nakinah Nunpuia score zawk a nia tia nakinah Nunpuia nakinah coach tha tak a la nih ve hunah a score ve ngai mi lo te ka tih sak a chutiang te chuan chuan i hei ama nuna thil pawimawh deuh ka sawi chak deuh chu tichuan i India club hrang hrangah te a khelh khan rawn lar chhuak marawh chu a amah pawn a sawi hreh lo a. Mihringah te lar han zawh loh te eng emaw han tih palh hlauh te neih te awm ve thei a ni a. Chutih lai chuan Mizoram a rawn hawng a, Mizoram club hrang hrang Aizawl FC club te te ni chhoin ih club hrang hrang a khel a, Police ah te khan a tawp lamah phei chuan a khel ta. Police tan a khel khan top Police tan top scorer a ni. Tilai khan Police players ni turin an duh lutuk a ni. Chuanin chutih lai chuan hei kan nau ang a la ni a, kei ai naupang daih nia mahse amah hi tunah hian puitling tak a ni tawh a, chutah chuan a pan ding hrilh a, lo hau ve teh Sawmte hi police ka tang zak em te a ti a, chuanin mahni ah ka inbe chiang a, police a lo tang zak a ni mah, police ah ka luh chuan police players ka nih chuan zungawl vel ka chhuak dawn e, tel kang harna an lo han kal daih an lo la nghak. Police ho in target turin an lo nghak chu police a tang a ni. Chu chuan ih ka mit tih pawh a deuh hial a chumi a sawi lai chuan ih chutiang khawp chuan tunah hian kan head of development a nia harsatna tam tak a tawk a, Lungleiah inkhelh a ngai a zin sana an nu rai puar damdawiin a awm a zin a kalsan a ngai a hlawh ve leh India rama zir thei sang ber A license exam turin an unau nei teuh tawh tur kha a kalsan a chutah a fapa lo piang a hnung tawp bawkin Tiang hian hun a hmang a, chutiang chuan mah ve lai erawh ngaihven reng eng lai pawn min fin chhuaktu kan game engkim leh hemi kan training plans pawh rawn duan chhuaktu a ni a tih te hian uar deuhin kan tan lang tel duh a, hei ISL te pawh rim kan nam chho deuhin ka hria Sir Sir David a kha in lo hriat che lo takin hei tuna ISL players lar tak a puia u chi a nia tih te hian kan tan lang tel duh a, chuan a tawp deuh Kan hnaih dawn ang Saron te hi coaching staff hi hei thawhpui kan nei tha mahni lawkah i license course a zuk train a training a Delhi ah a chan chi te ropui a te mi bula sawi kan chang lutuk a a training dan kha sawi kan in chah dan chu i ani hi pu lamah te lehkha zir nasa te vangin Punjab ah te Dehradun ah te Hindi hi thiam nek a vai ho instructor chuan vai tawng la ngaisang i Hindi te kha tawng tam rawh sap tawng ni ringawt lovin tia Duh aiin a zuk tawng ta mai a, an instructor in lo ngaisang khawp mai a, chuan a rawn haw dawn hleih phei chuan an instructor bulah Sir keimah chauh hi Mizoram train rawn kal ka ni sia, certificate min pe nghal mai rawh a ti ni awm e. Kan confi teh mai a lusai pawn an khaw chho chu chuan ni i pass dawn tih hria ni a ti a, pass dawn e ka performance train hmu vek alawm a ti a, i va han a tak a ti a, chuan chuan a inleng lo ni leh in academy naupang te rawn tir ve ula kan academy a ti a. Kan phal bik nang a tha tha te chu ka ti a, i va han sual tak a ti zui leh nghal a, chuan a tawp ber a a inthlahna phei chu C license hi rawn training leh ngei rawn chu a sawm hian sawm pass miah si lo kha, chutiang chuan hei ka thawhpui hi an kal hetah sual ruat sa ni se inzir mi active lutuk mai hmawm zan lutuk a nia, ka thawhpui hi an ropui a nuam ka tia kei pawh hi ka iang leh sawt in ka hria ka lo e. A ngaihnawm a hlimawm hle mai sai sai teh a. Tunah chuan Pi Mami kan MD Pu Robert-a thiannu thil pek hlanna hun a duh ang thal a rawn hmang turin kan sawm ang a. An in hun a rawn hman zawhah hian lawmthu sawina kha A neitu tur kha Pu Lalsangliana, LCMA Managing Board Chairman kha keima rawn ding ngai nawn ngai tawh loh khan rawn ding chhunzawm mai se lang a tha awm e, Pi Mami kan sawm e. Chu chu sawi tura sawm kha ka ni ve lo a, Sir Saite sawi chuan ka rawn sawi ve mai dawn a mun chu aw ka tia amaherawh chu ka ti ve lo mai ang. Zaninah hian hei ka pianna hmun ngei mai a Pathianin hetiang hun te min han siam sak a lawmawm ka tia hnuk deuh lek lek a amaherawh chu hnuk na hun a ni loin ka hria a. Heti zat mai in lo kal a, lawmawm ka ti em em a ni. Tin hetia ang min han ngaihtuah chhuah sak tu ka pasal bulah hian lawmthu ka sawi lo thei lo a, hetia ang ngaihtuahna te an siam hi a lawmawm ka ti a. Chuvangin tun hunah pawh hian lawmman hi aman rawn sem se ka tia, hetah hian lo chhuak se chuan ka bulah hian lo ding mai se chuan Bawihtei khan min lo pui bawk se tichuan. Helamah hian lawm an awm loh ka ti han in lo kal mai dawn nia aw. Hun hawng tu tikah pawi tikhan kan sawi zung zung mai a. A ri pawh ka bih em. Branch yma lo kal te Venghlun yma atangin ti hmasa phawt ang aw. Venglai yma atangin lo kal ve leh nghal mai sela. Chuan Mualpui yma atangin GSA Mualpui. Ani chuan Pastor min hmansak tu kan Pastor. Chuan special item nei tu te Angeli zawk tur a awm. Angeli kha awm em aw. Zai zai ka ti. Putin te ah kha. Chuan kan host thiam deuh Faktei lo chhuak sela. Chuan. Tichuan, Mualpui VCP kan VCP VC member lo kan Awle. Program kan hmang rei deuh hlek tawh a, lo thusawi na tur ang hi kan sawi zung zung ang a, kan director te leh heta kan coach te Sasai te te ho te pawh khan an rawn sawi nual tawh a, hmaerawh chu eng emaw ka rawn sawi ve leh lawk ang a, chuan hmasain lo thu kan sawi hmain. Lusai Corner ah hian kan host te leh tlai te khan staff tih vel kha kan hmang a, Lusai Corner ah hi chuan staff tih kan hmang ngai chiah lo a, family kan inti thin, a thawk ho te pawh hi a awm zawk zawk hi family, Lusai Corner family an ti thin tih lai te kha ka rawn sawi zual duh ang chu. Chuan a hmasain Lusai Corner Football Academy a in enroll zawng zawng te kha inchungah lawmthu Kan sawi a, chuan yma Venghmun, Mualpui leh Venglai branch te chungah lawmthu kan sawi bawk a. Tin a bik takin Venghmun branch yma leh VC te field phal takin min hman tir dawn a. Tin hei zanina kan hun hmanna Hrangliana mual Hrangliana run aw Hrangliana run te phal taka min hman tir avangin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a. Tin ka kan khuhhawnna min neihsaktu Remsanga kha a awm hman a, ani chungah khan lawmthu awm bawk sela. Tin hei kan vengmak pa leh kan vengpa kan Pastor Pu Chuantea chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh bawk a. Chuan Chingchhip Village Council leh Mualpui kha Mualpui Village Council an ni mai ka hria. Mualpui Village Council te chungah lawmthu kan sawi bawk a, zanin mi rawn telpui avang te chuan Mualpui GSA chungah khan lawmthu kan sawi bawk a. Chuan kan zaithiam sawm ten an hun hlu tak seng a, hetlaiah min rawn tih hlawhtlin sak avang ten lawmthu kan sawi a. Tin, mipui hetlai rawn kal hrim hrim in hun hlu tak seng a, Rawn kal hrim hrim te chungah lawmthu kan sawi bawk a, tun hi football ah Chingchhip khua ah hian kan bul tanna ni sela, Chingchhip khua hi football hmangin Mizoram ah mai ni lo India ram ah a khawvel huap pawn ni sela mi hriat hlawh kan lo nih zel theih kan duh a, chu chu keini Lusai Corner te chuan kan beisei bawk a ni kan lo le. Tikhan kan program a zo ta a, hun tha min pe a, a tir atanga tawp thleng a min hruaitu Pathian hnenah lawmthu awm sela tin kei pawh min ring zo a, hei host tura min rawn thlang duh avangin Lushai Corner chungah pawh lawmthu ka sawi a, hetlai hmuna zanin a rawn kal zawng zawng te in zavaiin Kan haw hun hunah aw kan mut hun hunah tunah chuan refreshment kan sem a, tui ti takin kan ei ang a, mut tui ang tha lo inti advance mai ang aw ka lawm e. Boya tho lawk teh le. Tikhan chhui loh deuh tawh ang a tlu dawn zel mai a. pawn aw naktukah hei Uchhani te in kha i hria em? An in hi i hria em? Ka duh ka duh ka duh ka duh Hey you.